Kan zirlai hi Chanchin Tha Mathai ziak bung sarih chang ruk atanga chang 12 na a ni dawn a. Mathaia ziak bik kan zirnaah hian zirlai 42 na a lo ni ta a ni. Awle, nimin khan chang rukna thu hi kan khawih hman ngei tur a ngaih a ni a, nimahsela kan khawih hman tak lo avangin vawiin niah hian kan telh dawn a ni. Ui hnenah te thil thianghlim chu pe suh u, vawk hmaah te intuikep lung te paih hek suh u, an chil chhe hlauh anga hawiin an tai thler dah ang che, tih a ni. Helaia Lal Isua thusawi hi a dang te atanga kal hrang deuh nulin a lang a, a tum tak hriatfiah a harsa hle a ni. Kan zingah ngaihdan fel tak nei te pawh kan lo awm mai thei a, inthlahrung hauh lova sawi ni se, sawi hona te pawh neih zui a tha hle ang. Kan Bible thiam scholars ho pawh helai thuah hian an buai hle niin a lang a, ngaihdan hrang hrang a awm a, Adam Clarke's commentary chuan mi bawlhhlawh ten sacrament an kil ve theih loh thu sawina a ni ang a ti a. Mahse, han ngaihtuah chianin sacrament chu Lal Isuan a taksa a pek tur thu a sawi leh a thawh leh hnua Kristian tena an hman chauh kha a ni si a. Helaia sacrament chungchang daih zirtir tur chuanin a la hma lutuk deuhin a lang a ni. Matthew Henry hrilhfiahna ve thung chuan thurawn leh zilhna chungchang niin a ngai ve thung a, chumi awmzia chu thil thianghlim a tih leh tuikep lung a tih te hi Pathian thu mite hnena kan pek chhuah tur leh awmdan kan hrilh tur te chu an ni a. Chung mi bawlhhlawh te chuan sawipuina dik leh tha leh thil thianghlim thil tha chu an la hrethiam lo va, chuvangin mi bawlhhlawh te, a hrethiam lo te hnena thu tha sawipui loh tur a tihna niin a ngai a ni. Tin, Didakhe pawhin Eucharist sacrament sawina nia a ngai a, mahse sawi tawh ang khan sacrament sawina atan chuan a la hma lutuk deuhin a lang a ni. Lal Isua zirtir khawvela lo kal a, zirtirna neih tan tirh lam chauh kha a la ni si a. Tin, William Barclay-a chuan, Ui hnenah thil thianghlim a ti a, vawk hnenah tui kep lung a ti a. Hetiang thu kal kawp hi Lal Isua zirtirna thuah hian a awm nual mai a ni a ti a. Helai thu pawh hi hetiang hian ziak ni se tiin rawtna a siam a, thil thianghlim a tih hi tui kep lung a tih hi niin a lang a, hetiang hian dah ta zawk ila a ti a ni. Ui hnenah beng beh pe lo ula, vawk hmaah tui kep lung paih hek suh u, tiin a ti a. A tum nia a ngaih chu Kohhranin a thuchah thianghlim chu pek duh mah se, misual chanchin tha dawng tura inpeih lo an awm a ni, a ti a. Mahse Krista thawh lehna chanchin tha sawina tur chuan sawi tawh ang khan a la hma deuhin a lang a. Talmud ah chuan vawk hnarah beng beh tih hi tih thu hi a awm a, chu chu thufing thil inhmeh lo lutuk sawiina a ni. Chutiang chuan Lal Isuan helai thua vawk hmaah te tuikep lungte paih suh a tih pawh hi a thil thianghlim leh tuikep lung a tih khan thuhmun niin ui hnenah te vawk hnenah te thil hrethiam lo lutuk leh a lawng lo tur a ni lo tur te hnenah chuan heng hi pek tur a ni lo. a tihna niin a lang a ni. Tin, New Bible Commentary ve thung chuan midang heta Juda te ni lo midang a sawina niin an ngai a, ui leh vawk a tih hi Gentile te sawina ah an ngai a ni. Juda te hnenah thu a sawi a, tin, a chanchin tha hi a tirah chuan a chipui Juda te tan a ni phawt a, A zirtirte a tirhchhuah pawhin Zentelte hnena kal lo turin a ti a. Tin, Zentel nuin a fa tidam tura a va ngen pawhin fate chhang laksaka ui hnena pek chu a mawi lo ve, a lo ti kha a ni a. Tirhkoh Paula pawhin a tirah he chanchin tha hi Judate tan a ni a, chumi hnuah Greek-te tan a tih ang khan Lal Isua hian a thuchah chu Zentel uicho ho hnenah pek a nih loh tur thu a sawina niin Chung mite hnenah chuan chanchin tha thianghlim pe lo turin a tihna a ni ang tih a ni a. Pe lo turin tih lai taka kha pe rih lo turin tiin dah ta ila a dikin a rinawm e. Nakin hnua an la chan tur a ni a, tuna an chan tur la nih loh avangin Juda te hnena pek hmasak tur a nih avangin la pe rih lo turin tiin dah ta ila. Hei hi anmahni ngeiin lo dawngsawnga lo lawm a, chumi awmzia chu Juda te zawk khan lo dawngsawnga lo lawm a, lo pawm a, lo tangkaipui tura a tihna niin a lang ber a ni. Hei hi in ta tur a ni a, in dawng tur a ni a, in lo lawm tur a ni a tia a zirtirna a ni ang tih a ni. Kan ka sawi tak ang khan ngaihdan nei chuan rawn thawh ula sawi ho a nuam ngawt dawn a ni. Tin chang sarih atanga chang 11 tho hi lo thlir ila, dil rawh u tih a ni a. Chang sarih atanga 11 ah hian Pathian mite chanvo tur chu pa a a awm thu leh chu chu chang turin mihringin a tih ve tur lam chu dil a ni tih min hrilh a. Hei hi Pathianin kan mamawh te a hre lo a, min pe phal mai hek lo, kan hrilh a ngai e. Kan ngen ngawl ngen ngawl taka kan ngen a ngai e tihna lam ni lovin pa nena kan inkar thu kan in relationship sawina lam niin a lang a. Pa chu nel taka kan mamawh kan thlenna tur leh kan dil ngam tur a nih zia min hriattirna a ni zawk mahin a lang a ni. Hei hi pa nen in in inzawm a sawi tawh ang khan kan relationship kan neih that tur zia chutiang chu a nih. tur zia chu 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 pawimawh zia min hrilhna a ni a, tin kan mamawh kan mamawh nia kan hriat te kan thlen pawhin a hma lama kan sawi tawh angin tawngtaina thua kan sawi tawh ang khan kan duhna chu pa thinlungah kan leih bua ang a, anin kan mamawh dik tak min pe ang, a mamawh tak tak a ni tih hria a diltu chu a pe ngei dawn a ni a tihna a ni. Zawng rawh u tih. Kan hmu a, a pawnga taka Samdala theipui tla nghak ang maia lo awm ngawt tur a ni lo va, nunna chanchin tha chu zawng tur kan nih min hriattir a ni. Chumi awmzia chu he thil hlu leh ropui chatuan nunna chanchin tha hi a hlutna hre turin min duh a, a ropui zia hre turin min duh a. Chutiang thil hlu chu miten rangka chak leh lunghlu te a hlut zia hria a, An nunna zawng zawng thapa an zawng thin anga zawng ve turin min duh a ni. Miin a hlut zia a hriat chuan a neih dan tur a dapin a zawng lo thei lo ang. Tin, rophum ruk hmutu chuanin a neih zawng zawng a hralh a, a va lei a, a ti a. Chutiang chuan a hlut zia hretu chuan he Pathian thu pawh hi, he chanchin tha pawh hi an zawng tur a ni, an zawng ngei ngei ang a tihna a ni. Tin, a zawngtu chuan a duh tak tak tihna a ni a, hmuh tir a ni ngei dawn a ni tihna a ni bawk. Zawng vetu naran chu an awm ang, duh tak taka zawngtu pawh an awm ang, chutiang mi ngei chu pa in hmuh tir a duh a ni a tihna a ni. Tin, kik rawh u tih kan hmu leh a, a dawt leh ah chuan kik rawh u tih hi Pathian thuin min hrilh leh chu a ni a, zawn tur a ni a, chutichuan a awmna hmun kan hriat tawh chuan chu chu kan kik tur a ni a tihna ni awm tak a ni. A kik tu chu hawn sak a ni dawn a ti a ni. A hma thu te nen pawh a inang tho mai. Mi inah kan kal dawnin an kawngka kan hawng tawp ngai lo va, kan kik hmasa thin. Tichuan a neitute an lo awm chuan kawngka chu min rawn hawn sak thin. Mi tam tak mi kawngka kik zak an awm. An lo awm lo mai anga tih emaw anmahni an zah hrim hrim avanga kik tha ngam lo te pawh a nih thei a ni. Pathian hausakna dawng tur leh chang tur chuan a kawngka kan kik ngam a ngai a ni. Pathian miten Lalpa hausakna kawngka kan kik chuan kan kik phawt chuan vanram ro tha leh hlu zawng zawng fawnna inpui chu min hawn sak ngei dawn a ni tih Pathian thu hian min hrilh a ni. Changkua atanga chang 11 hian Pathian chu mihring te ang mai mai a ni ve lo va, a khawngaihna chu a nasa a, a zahngaihna a thuk a, a hmangaihna chu a zau a ni. A fate tana thil tha a duhsakna leh a ui miah loh lohna thinlung pawh hi a rilin a thuk em em a ni. Mihring pawhin kan faten chhang per ei tur min dil chuan kan pe thin a, tuman fate chhang min dilin lung kan pe ngai lo. Sangha min dil lahin rul emaw khawmual kaikuang emaw kan pe ngai hek lo. Chutichuan nangni, Lal Isua chuan, chutichuan nangni misual mahin in fate thil tha pekna chang in hriat chuan in pa vana mi chuan a diltute hnenah thil tha a pe zawk em em dawn lawm ni a tihna a ni. Hei hian min hrilh a tum ber nia lang ta chu Pathian mizia a ni. Lal Isua'n a rawn bawl tan tirh lam atangin a thu ngaithlatute hnenah amah leh Pa chu thuhmun an ni a, Pa thua lo kal a nih zia min hrilh a, Pa mizia hmangaihna leh lainatna khat chu min hriattir nghal tihna a ni. Juda te chuan Pathian fa an inti a, Pa Pathian chauh chu an biak a chu a ni a. An pi leh pu te Aigupta atanga hruai chhuaktu, thlalera chau lova hruaitu, tuipui sena mak danglam taka hruai kai a, chutiang bawka Jordan lui a kuang a khah lai taka hruai kaitu a ni tih an hria a. A mizia an hriat kim loh, a diltute hnena thil tha pe thintu, a zawngtute hnena inlan thin. A hausakna inpui kawngka kiktute hawnsak thintu a nih zia a hrilh a ni. Nangni misual mah in han tih tak hi huatthlala viau turin a ngaih theih a, mahse Pathian thianghlim chanchin leh nihna te anmahni lama a dawh theih zia te a hrilh a. Chutiang Pathian hmaah chuan misual mai an nih zia an inhre ngei ang. Chutiang mite. Mahni leh mahni inhria Pathian thu thianghlim hmaah chuan mahni nihna inhria misual mai kan nih zia tunlai pawh kan inhria ang hian an ni pawh Lal Isuan thil tam tak an sawi chuan chu chuan phak loh zia inhriain misual mai an nih zia an inhre ngei ang. Chutiang mite mahin mahni fate kan hmangaih a, thil tha pek nachang kan hriat chuan Pathian chuan kan mamawh chu min pe ngei ngei dawn a ni tih hriat tirah an awm hi a lawmawm hle dawn a ni. Misual anga a sawi pawh chu an huat phal a rinawm lo ve. Keini phei chuan Thlarau Thianghlim tanpuiin Pathian Thlarau Thianghlim engah kan sual zia kan inhria a. Pathian fa nih leh a hausakna min pek te hi phu lo ngawih ngawihin kan inhria a nih hi. Hei hian Lal Isua thusawi atanga huat tur zawh zawn aiin keimahni keimahni nihna lam mi a inhmuh chian tir a, chutih rualin Pathian mizia min hmangaihna te, min duhsakna te, kan chunga dawh theih zia te min hriat chian tir na hi a ropui in a hlu em em zawk a ni. Changsawm pahnihna u thlir ila, chutichuan helai thu hlawm hi a kharna turin la Lisuan, chutichuan thil engkim mi in inchunga an tia in duh tur ang apiang chu mi chungah pawh ti ve rawh u, chu chu dan thu leh zawlneite thu a ni reng si a, a ti a. Heng hi dan leh zawlneite pawhina an lo zirtir a kha a ni ngei zawk a ni tih a hriattir a. Pathian mi Lalpa duhsakna dawngtu, An zawn te hmuh tir a, a kik te hawn sak a, an dil te pe thin tu fa te kan nih avangin kan nun chu pa duh zawngin a ni tur a ni a, ama nun nen a inrem tur a ni. Mi chunga kan thil tih tur reng reng kan enfiah hmasa tur a ni a, kan chungah lo ti ta se kan duh leh pawm theih tur ngei chauh chu mi chungah pawh kan ti ve tur a ni tihna a ni. Chumi awmzia chu. Rel chu tuman kan duh lo ang a, sawichhiat pawh kan duh hek lo ang. Tin, kan that lohna lam hlir leh kan chak lohna te sawi chhuah ching chu tuma duh zawng a ni lo, tuman kan duh lo ang. Chung chu miin kan chunga an tia kan duh loh tur te an ni ang bawkin mi chungah pawh chutiang chu kan ti tur a ni lo. Mi duh loh tur thil kha huat tur thil emaw Tha lo thil kha kan ti tur a ni lo. Tin, chanchin tha damna, chatuan nunna thu ngei chu mite hnena puang zel tura min tihna niin a lang a. Chu ngei chu miin kan chunga an tih a kan duh tur chu a ni. Miin kan chungah thil tha ti se kan duh. Chanchin tha min hrilh sela kan duh, kan thatna tur thil min tihsak sela kan duh. Chutiang bawk chuan keini pawhin Pathian khawngaihna chanchin tha ropui tak hi mi chungah hril turin, mi hnenah hril turin, sawi turin, puang turin min duh a ni tih hi min zirtir a tum chu niin a lang e. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.